Zanin hi khawi atanga lo kal nge ni le duty te eh mi engzat vel nge lo kal che u engzah maw eh a tih tak chu eng thleng nge duty in tum deuh i sei var dawn nge. Engzah a eh a tih tak chu awle. A lawm awm lutuk e. Helai hi zanin hi tute nge duty le khawi hrang a lo kal nge ni le. Khawi atangin maw in lo kal. Eh ani chu engzat vel nge lo kal che u. I lo nei dang zawng zawng khat la, chu rophur awmna lo chu ka pe ang che. Lalpan ti chak zel che rawh se. Amen. Lalpa chuan. Ka pai a, ka rap hrual a ni. Ka ke phah hnuai bal ten ka rap a, kan la duh tho ang tawh rawh. Engatinge kan tih chuan engang pawn hmet hrualin engang nasa pawn lo rap nasa tawh ni mai la, he cheng sanga hlutna hi a la tla hniam lo a ni. Ka unau nang ngei pawh sualin nasa takin a lo hmet hrual tawh che ni mai thei. Dinhmun hniam leh tawp takin rah hrual i lo ti tawh pawh ni mai thei. Nimahsela Pathian mithmuah i hlutna a la tla hniam lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chuan a la chhuak leh dawn che. A pawt mar leh dawn che. Man tlakah a siam leh dawn che. Nangmah a en che hian Lalpa hian duh a la nei. Ti dam che duh. Her tui hi in chuan i tui hal leh dawn. Eng anga nasa in i nun chu lo hmang tawh pawh ni rawh. Sim rawh. I tui chawi na thlak rawh. Tichuan, kei la ka tui pek tur che chu nangmah atang tui nung lui a luang chhuak tawh zawk ang. Hallelujah! Sim rawh. I lo neih thlak rawh. Chuvan chuan Sanginah hian kan buaipui kan thlak hi a van ngai em? Kan nun ruak nawh khahna atana kan hman thin lo kan neih dang zawng zawng chu Lalpa chu sim rawh. I lo neih dang zawng zawng chu hralh la, chu rophun awmna lo Isua chu ka pe ang che. Tah chiah chu ni nunah Isua a rawn che thei dawn a ni. Lalpa chu fak rawm rawh se. Hallelujah! Tah chiah chuan Isua thatna chu i ei thei dawn. Tah chiah chuan Isua rah chu i chen thei dawn. Chu rama thil tha chu i ei ve tawh dawn. A ram leh a felna i awm chiah chu a ram chu he rophum rukawmna lo hi a ni. Chu chu i sawm hmasa nih chuan chu lawngah, chu ramah chuan i mamawh engkim i tan Lalpan a dah. Chu chu buaipui hmasa rawh. Tichuan Lalpan thil dang chu ka pek belh chhah dawn che. I dam lo, i mamawh ta chu nuam tiin Lalpa hian zaninah hian a sawm che a ni. I tuikhur thlak rawh, sim rawh u ti lawk teh ang khawngaih takin. Sim tih hi maw ngei emaw kan ti ngei zu ka sim kan tih hian a fel lo la kal rawh lo la kal lawk rawh zu ka sim kan tih hian kan ngei rawt kan sim lo sim awmzia chu a Greek tawng chuan metanoia a ni metanoia chumi awmzia chu maw rilru thlak thleng buaipui thlak thleng a ni. I nghei ringawt chuan i khua har anga a ngaiah bawk i thuan leh ang. Eng chen nge nghei theih ti ni mai. Nimahsela zaninah hian Lalpan a sawmna che chu nghei rawh a ti lo che. I buaipui thlak thleng rawh. I lo neih thlak rawh. I tui chawina thlak rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. He tui hi i in chuan i tui a hal leh dawn. Nimahsela i tui chawina i thlak a nih chuan, keiin ka pek tur che tui i in a nih chuan, i tui a hal leh tawh ngai lo vang. Hallelujah! Zanin Lalpa hian lo tha zawk pek che duh a, he thu hian khawih cheu se sim rawh, sim rawh, ngei rawh kan ti lo che, sim rawh, i buaipui thlak rawh, sim rawh, i lo nei thlak rawh, ngei rawh kan ti lo che, sim rawh, i tui khur thlak rawh, he tui in chuan i tui har leh tawh lo vang. Zaninah hian Lalpa ah hian duh i nei. Helai hi ram thleng nimahsela thu ropui lutuk chu Lalpa hian nangmah pawh duh a nei. Amen Hallelujah. Nangmah pawh Lalpa hian duh a la nei. He nu a en khan maw Isua khan ti hian a ti ni. A en khan in tur in tur min pe rawh a ti ni. He nu en tinge le mai khi. Hello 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 awle aw he nu hi a en khan in tur min pe rawh duh ala nei zaninah hian lalpa beiseiin kan lo kal a ni maithei mahse lalpa hian nangmah en che hian nangmah pawh lalpa hian duh ala nei mak ka ti he thui min khawih lutuk kei chu in tur min pe rawh a tih khan A nun dan zawng zawng a hre vek a, pasal pang a nei tawh anih te, a nun lo hman chhiat tawh zia hre vek chungin he nuah hian Lalpan duh a la nei tlat mai ni. Ni zawng hi kan sawi fiah. Tamna chang pawh mi engemaw zat in awm ang. Ngawlveina zun kan hau va, zu chakna leh drugs chakna zun thu kan pe a. In taksa tan tuna i sual in lo chhuak lo se. Lo chhuak lo se. Isua ngeiin lo chhuak lo se fai. A tlawm e, a tlawm e. Isua hming chu lal, Isua chu lal a ni, Isua chu. A zun chu in taksa atang tuna Isua hmingin a vaiin lo chhuak rawh se. Tuna, tuna, Isua mingin, tuna, thu ka pe lo chhuak rawh se. Natna hrik zawng zawng, Nazareth Isua in kan hau e. Kha taksa an sakna leh a thil ti theihna chu ti tawp ni rawh se. Tuna Isua mingin a kar vel lo chhuak rawh. Isua hmingin a vaiin Isua hmingin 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 tunah ila zo lo tlat a ni aw tunah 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 Isua hmingin In ring em? I rawn luak leh vak dawn i aw. Natna keng Isua nen ka hau e. A vaiin a chhungril atang lo chhuak rawh le. Tunah Isua ningin lo chhuak rawh. Chhuak rawh. Kha taksa ka thui leh tawh lo. Chhuak rawh. Chhuak rawh. Thisen in a luak nasa lutuk kha phei chu. ka hau e, natna khik zawng zawng thu ka pe a, a taksa ber Isua min chhuak rawh. Tunah thisen a luak nasa tak hei phei chu. Engkimin Isua thu nawn, engkimin Isua thu nawn, ngawl veina te zun chu Isua mah ṭhingṭhi rawh se, natna pawh Isua mah ṭhingṭhi rawh se. Isua hming chu Lal a ni, Isua chu Lal a ni, Isua chu Lal a ni. Natna a tlawm a, ngawl veina a tlawm a, khup tin an ṭhingṭhi a, lei tinin an puang a, Isua chu Lal a ni. I taksa chuan Lal thu in thu kan pe che a, natna khi chu lo chhuak rawh se. Ngawl veina chakna zun chu tawp rawh se. Fak tawh chauh suh se, tunah Isua mi.